Monte Mizo Hindu Bung ni na sang te pa kapate zorama ilo jindon ti beisereng chunga ilo kalhun po ngak lova ka kalsan che hi shom katikhop mai ilo tlentleng om mai la ka shom na hi ila kian thei ani don chuang si lova ka tum angin ka titlang ta ani ka chanchen ero chu kim chang takin ziakin kalo nu chia che a i han chiaranga min lai nat lai le min dem na tur po imu in dot zut mai theya engma zeb le thup moilam ngai to lovin ka chanchin ka hril mai don che ani zoram ilo thlen huna chuan ke chu vairam khoilaya emo kalo om to anga min ron zon chu tum lo turin ka cha ngal du che a chan chu in mi mu mai thei tura ka om don chuang lo ka pa thi awanga ilo zin laya min fui na le I thu min cha te kha ka sereng thina I du ang tak ero chuan ka om thei lo chang a om le thina ni min fui na le I thu min cha te ka nun kai roi tu ani fo thin ka lom khop mai pasal ka nei dan kha chu I hriat sa vek ani awangin soinon ngai lovin karinga ama ero chu kan chung kwa kan kho sak ho dan chu I hriat lo tam tak a oma chu ka hril lo che chuan anu zela kanuna til lo thlengte I hre thiam don si lova chu wangin ka chanchin hi a chin chuaka hril non che ka du ani pol sompo pas lova pasal nei tamai kha kania ka chung te poin pasal nei an la phal lo hle a kanin nei tir lam kha chuan thei to pin min lak le tumin an beya an lo chamta a an lo cham na chan ber chu keima nge hi kani ti ka hre chiang khop mai asan chu pasal ka nei to ro chuan nu thloi ni tura hole kha ka tum lo bur ani chuti lain sang te pa khan min mangai em a khati lai khan holui tangatila in ti hlum adu nge in karing chutiang chu kan bul tran dan kha ani a sang te pa in min du em lain a chung te ro kha chuan min du lo em thunga min soisel na tur khi an hre thei khop maya ka hriat ve lai reng poin sang te pam bula khan min soisel boy thina ma se kan nu pa in kan ngoi renga engtin ma kan chang le ngai lo karil ruin hunin ala ron thrilanga ka fel lo te du tlak ka ni lo te chu in la hriang chu ka ti mai thina ka pasalin min du meu chuan ka om lui ve ngar ani sang te pa in min then don lo ti an hriat chian nu khan fin kherek choin ti dan dang an ngai to chuak le ta a chu le kha zir tura phai lama da bo ni chu ani tan nial ngot thei ani lova ka tan la lo sei ve tur a om hek lo an fa pa an mangai na ai ma a ke min then tir an tum wanga le kha zir tir an tum kein lo phal lo ngot thei ni hek lo ti chuan phai lama min zuk om bo san ta wang ani thali chia kan om ho mana chuti lai chuan sangte kha kalo pai mana sangte pain naw ka pai ani ti a hriat chuan phai lama a om to nge ani chung te chu ka chung te chuan ama fa tak ani angem tin sangte pa ril ru ti hre om zong li rin an zuk soya ani la chuan min rin hel na chete ma anei pha chuang si lo karin om zia hre chiang ber tu ani renga ti chuan ka pasal ber po om lovin sangte kha ka pai chhota a kanin lama ka homai du ringin chutianga om tur po chuan min soi mu fowa ma se ka ho vai chuan ka kir le thei to don lo ti ka hriat awangin ka ho do bik si lowa naw ka pai chung hian tum khat chu alo ho ve zoka ma se chol anei rei lo awangin aliam thale thuaya alo ho le meu chuan sangte po thlani mi lai alo ni man to ani han chen ho ta ka chuan kami zian dik tak an hre chho ve zela atira hole thuai tura min du em tu sangte a pi chu kalam tang ne tak alo ni ta a naw ka nei lai poin kong eng kima min lai na tu le min tran pui tu ani khati taka min du lo tu ni si khati tak maya min lai na tu a han ni le thei kha amak ngot mai sangte pa phai lama akal tir lam khan phona anin biak hi ka hre zau thena nu puite rin lel na chang po hrelo ti hiala an zuk tong khum lai te po ka hria
kong sang sangin an mani fa pa ngei kha an ti elin an foi por dua ke min then na tur ani phot chuan do soi po an hre lo chuti chung chuan wai sen tak le chel takin ka oma sangte pa in min hmangai ani ti ka hriat awangin ama in min then ani ngot lo chuan chualam kha ka ngai to du lo lui ve reng reng bok ani khang lai hun kha chip chiar takin soi ta zeli la chuan mi rel te po kan ni mai theya tin itan po thil nin om ani mai ka hlawa chu wangin atlang pui deuh soi ka han tum ange dingte ka pailai hi chuan apa po a om ve to a phailama lekha zirtura an thon thlak kha lekha zir tak tak a in ke mi then theina ani be sei wanga thon thla an ni a hre ve renga chu wangin a zir lai a ril ru pelo zatin azuk oma a to pa chuan aron hlo cham tange nge renga sangte pa poin hre om azuk tuara ke ni la hre om takin kan lo om boka apa tel lovin fa pakhat kalo om tlei mana kanin ti hre om ton lek fang ani sangte naw dingte apian hi chuan chungko pa ngai tak kan ni to a api le puin an ril ru takin min pom to a sangte pa lain min du em renga ke poin ka mangai boka pathian mal somna fa pani ngot kan han nei ve tamai te chu karil ru chung ril tak hian lom thu ka soi thin ani sangte pu hi thil ti thei ve tok tak ani awangin contract tho tur hi amu deuh renga kan ko sak po a har salo hle ani sangte pain lekha azir to lo awang le namu mal ani lem lo awangin apain na amu te chu a thei angin apui thina hun alo rei deuh nu phei chuan sangte pa hi a thok tu ber ani chhota a ti chuan kan sum lak lu te po ka pasal tho chua alo ni ve tan ta a chungku a om ho po min ti thlamwang sot thin ani ma se thlamon chung hi a rei lo thei khop mai sangte pi le pu ten min lom em to a fan du takin min du ta ka chang chiat boi tur kong tam takin min choka a chang phei chuan mi tengaya moi lo khop hial te hian min du tin ka hre fo thin tun ma min huat na zong kha a tha zonga thungrul le an tum emo ti mai turin ka chunga an thei tokin that an chu ani chuti lai chuan an tholo soi to te khan ngong aron nei tan ve me ka lo ni renga tun ma zonga sangte pa bula ndo ta min hek na le nupui rin hnel om ang hiala min soi thin na kha khang hun lai khan sangte pa chuan a oi hau lo ti ka hre chianga oi tur a om lo reng boka ma se ni khuwa a lo rei hreta fa pani poma chang chenu ka han ni chuan adan adangta contract na thokin sangte pa la kho sang akal kwal fowa motor ne na chevel an lo ni bok nen nulate ngai ven alo hlo chho ta zela chuta che chuan tun ma a anu le pain dota min pu thin na kha aron chok nung vele ta thunga boruak a chele zota kan nuam ve don emo kan ti lain hriom na dang alo thleng le ta thunga anu le pa tan la khang te chu dot kan phua chop mai ani kha han ti ngot arem chang to si lo sang te pa lo ho tur kan ha le em thin kha tuna chuan kan hu phur em alo ni le ta thunga rui chunga alo ho chang atam tol tola kut min thak do hial chang po a om chho ta zela chuak tura min vo chu a rui apianga a an la alo chang chhota na thok tu ber alo ni chhota ka wang le tun ma zonga thudik lo manga an lo fui to na awangin anu le pa la chuan engma an soingam to si lo sangte pa hriat lawa hian min thlem tamaya chuak lo tur le tur sam tura min thlem chu an thu pui pakhat alo ni ta thung kara fanau an lo om to awangin hre om viau ma se tur sam zel chu katuma pa ka nei to lova ka fa te le zel an fa sha tur chu ka ngai ngam lo champhai lama contract na thokin kar ni zet a han om le ta wangwanga chumi tuma alo ho phei chu engama ma in athin hi aron rim hal em ringot maya athin rim chan la ama ngei poin a soitur a hreloi si lo tun ma zonga min rin hlel na chang alo hrelo te kha a in ti zia te chu min soi khum chiama
min ril hel na chan tur tak chu soi tur a hre der si lo hetianga kan boruak a chetak viau hnu hi chuan nula ron hruai ho zau zau chang po anei tarenga ma se ka chhuat du bik lo awangin nula tan po han om ngot ngai na a om lo ani ang chu enga mo chen chu kan la om ho nok noka kan boruak ero chu a ha thla khop mai ngun taka ka han ngai tu in hetiang te hrep kara kan fa te an seilian tur chu dik thein ka hretangang lova kan nu fa ho hian kan u hna hole mai la kan him zok donin ka ringa tin an nun kal zel tur atan po a that zok ka ring boka ti chuan tu thluk na siam mar sa tak mai chu ka siam lo thei talova pasal min hno chhuwa du reng le rui chunga min khoi mai po nial lo khopa ang tun bula om reng ai chuan hole mai chu ka thlangta ani ma se mi pa hi an lo mak khopa ka ti khopa min du lova chuak tura zantin mai min an khum tu khan rilo te a hole turin min ron kar le tathunga ama mai ni lovin anu le pa nen lam min ron kowa an soi or ber chu fa te ti fa sha a thalove ti chu ani ni e fa te ti fa sha chu a thalo nge ya chumi awang chuan kha chen kha ka lo tuar to renga ka tuar thei ngang lo hnuwa an nin fa te ti fa sha a thalove an ron ti vele thung chu pom thiam har ka ti zong tak ani chuti lai chuan angai na tak po ka hre thiam lo hle a kapa a om to lo awangin inhe na po le kha sei tak ziakin ka ron thon che kha imi chana kha ka be sei anga a chen tok lo awangin keima ngai danin ka kal tlang chho ta zela tun thlengin sangte pa hne na hian voi khat ma ka kir le talova ingai thiam na ka ngen hal che ani ti chuan kanulat laya ka chunga thleng tura ka du lo ber thin nu thloi nun chu ka tran alo ngai tareng maya har sat na le ko harna she om na le mang an na ka to zong te kha soi sen ani lawang ka fa te nen kanu te kan fin le ta a ka fa te en kol na tur apa hne na kan wa soi chuan kan en kol in du le heta lo om se ani mai kan en kol du renga lom heta anom du lo chuan kan en kol thei bik lo ti tranin atanga kan fa te en kol na tur se te po min ngai tua pui du tami alowa khatiang pasal kalo nei ta kher kha van duai ka in ti khop mai ma se pathian zara heti te hian risel thatakin an oma an lo thang lian ve zela tuna zong ngai tu om an ni talove ole heti chin hi kan ngai thlak le thei chu lo ni le ta a bung thum na min lo ngai thlak sak le theu don nia in zawai chunga lom thu kan soye